Taiwan hne na F16 tunlai Taiwan le US boruak chu kan hretheu ome kum engemozat kalta atang khan China le Taiwan hian thu buai nei le in China in Taiwan thunun atum chu Taiwan chuan tun thlengin ala du lo rengani US chu lo in rol le vatin Taiwan thawang hawin Taiwan chu engang poa nekna tok se US chuan atran tlat tur thu asoita a hemi atang phei hi chuan US le China hian South China Sea wanga tension sang tak an nei sa chu chhemal le zual anita ani US chuan Taiwan chu ral thuam engkima atroyom zel tur thu asoi le tabok nen Taiwan chu atang na tul mai ani kumsang khazakwa somkwa pahnia president bu salalai atang to in US ne na hian ral thuam lama tranpui alo ngiat to a tun thlengin an contract siam kha ala thilo ni in Taiwan chuan asoi bok kumkalta atang khan Taiwan chuan US ne na hian F16 le na contract hi alo buai pui to a US Pentagon po in a buai pui tur thu in alo chang bokani Taiwan hian F16 hi somruk paruk lai a order nge bok US po in nasataka siamin tuna hian an lei thei turin Pentagon chuan a chhop chuak ta ani zirtop ni khan Pentagon chuan US dollar billion somruk pahni man F16 chu Taiwan in an lei theina turin a chhop chua sakta a he thu hian Khawvel ngong ngalin US in hetiang anga fighter tha Lockheed Martin siam ngat mai leitira tuma wang hian China po alo tong ve wata alom lo hle ti po a hriat theiani Taiwan hne na fighter hral hian US le China in kar tam tak angong dona wang hian US Congress a po voi tam tak soi ho ani bok US sarkar chuan kumsang ni somni paruk thleng he contract hi po sei ani thule Taiwan hne na hian avain somkwa zet leitira tum thu tunzir top ni khan Pentagon chuan apuang ta ani F16 siam tu company chuan thlona zali zet chu market atan bi ka siam ani tur thu an soibok hetianga US fighter tha Taiwan in lei atum hi China chuan Chinese principle za lo na ani thu in an lo soive boka Chinese Foreign Ministry thupuang tu Hua chuning chuan China chuan US sarkar chu agreement ti top tura bein hetianga Taiwan apui hian nasazoka boruak acho tho tur thule angong chu US in antor tur thu asoya US chu alo vauve bokani US hian COVID-19 chuana China hi hole in tunlai South China Sea buaina khan US chuan China in aram anga puan hmunte alo paithak sak to nge a US chuan South China Sea in do long thahnem tak chu China epnan atir zela boruak po sang le ani Taiwan mai baka hian Morocco hne na F16 somni pali chu dollar billion li point pakwa in a leitir tur thu apuang boka heram pahni Morocco le Taiwan hian US hne na hian hunrei taka tangin F16 contract hi anlo be sei to a zirtop ni khan he contract hi US chuan a confirm ta ani F16 thlona hi Lockheed Martin factory Greenville South Carolina a duan ni in hei hi hral chhuat tur siamnan bi ka April sang ni som pakwa a hon ani nge he contract hi Brian Brackena Air Force spokesman chuan apuang ta ani Brian a chuan Taiwan le Morocco hne na hian radar APG-83 an pek tur thu asoi boka Lockheed Chief Financial Officer Kenneth chuan he radar hi Taiwan hne na bik chau pek ani tur thu asoi bok hetiang MMA US in Taiwan a chhom dol na hian Khawvel boruak asoi nging na sa hle ni in expat te chuan an soi US hian Taiwan hi ral thuam chau ni lo huai sen na nen a thuam ni in alang F16 chu F16 hi US sarkar siam ni in kumsang khazakwa somsari paruk dai to a project kalpui ani a he thlona hi General Dynamic te bultum ni in US hian kongtin renga alo chhor tangkai to hle ani aing jin hi single ni in multi role ani bok he thlona hi eng anga kho chhia le thlitle na sa a po che thei tura duan ani a siam chua ani atangin F16 hi sangli zaruk siam ani to a he thlona hi kumsang khazakwa somkwa pathum khan Lockheed Martin in lein nasatakin an upgrade nge ani
kum sang khat zakua somkua panga a chuan Martin Marietta nen tangkopin nasa taka upgrade ani zui ta zelani he thlona hian M61 Vulcan mangin voi khata target som pakhat lai mai aka fu theani F16 official name chu Fighting Falcon ti ani a pilot le crew te ero chuan Viper ti nan ko thung voin thleng hian US Air Force Reserve Command ten an lamang rengani F16 hi voin thleng hian ramsom ni panga hne na hral chhuwa to ani tuna hian ramsom ni panga te in nga na ber ala ni reng bok he fighter hian RSS FBW control system mangbokin hei hian a performance na satakin ati sang bokani he thlona hi thlona advance tak ani awang hian arin tlakin experience anga em maya ramdang nena tension san laia manatan du thu sam ani vetlat Pakistan chuan vor ramsom ni panga te zinga po Pakistan alo tel vetlat mai Kargil war awanga India epnan Pakistan po hian alo leito nge ani tuna khian Pakistan Air Force te rinrol ber ani nge tuna hian India melma Pakistan hian somthum pahni lai kolin an Air Force squadron thum lai a ove nge ani Pakistan hian somsari pakhat ordar bel lein nimasela US hian an contract chu akan sel sakta ani President Clinton na sarkar lain Pakistan chuan US palzutin nuclear program alo kalpuya chu US chuan adu lo lea hemi awang hian F16 contract kal lai chu akan sel ta ani Pakistan in F16 atanga nuclear missile vua antum ti US in asia tatang phei chuan US le Pakistan in karpo a che chhota ani tun hnaya F16 leile hral chungchang hian nasazo ka Khawvel a cho buai ngei arin omani Khawvel a berkai te chanchin in soile te ang Julie Felton hi Khawvel me chepiang to zinga Kephah seiber ani a Kephah hi centimeter somthum pani point pakwa la ya sei ani bok ama hi fidruk le inches nga la ya sang ani a Kephah hi a sei ema wangin a phei khok tur hi a hranin a siam tir thina tuna hian Khawvela me chezinga Kephah sei beriko chelmek tu ani bok ama hi kumsomli pakomi ni in pasal anei to a pasal nei na a phei khok man ringot po hi paun sang khat man la ya ni nge Johnson kumsom palimi hi Khawvela ka angzau theiber record chelmek tu ani aka a anzau theizong hi inches thum point paruk lai ani Apple tennis ball le fanta bur te hi aha chunglam le nuai lam dai mi lovin a hno lut theiani Chandu hi Khawvela khabelian ber record chelmek tu ani kumsomli pasari na amang mek bok kumnga kalta khan akachunga arngeng awma wangin akhabe chu aron thang tawak maya Dr. Ten zaitir turin anti ma se azainan hian India poisa in cheng nuai nga lai angaya wangin Chandu chuan zaina mantur anei lo baka zai ai chuan Khawvela khabelian ber ni po kadu zok atia wangin anzai talawani mi ten a mel an hlawa wangin Chandu chu kumnga lai pon chuak lawin aomta ani walnut hi kumsom ni palimi ani Khawvela leise berikot chelmek tu ani bok alei hi centimeter som point pakhata sei ani Khawvela leise berdot tu chu channel to pari ani alei hi centimeter kwa point pasaria sei ani ve thung pop hi kumsom ngami ani Khawvel kut lian ber record siam mek tu ani bok akiule banrek in kar hi centimeter somli pakwa zeta lian ani pop hian akut alen ema wangin iPhone ang chi amang theilowa aman thei turang chi a flip alei mai thin ani